Ole media channel out clear thin tu te in zawa in chu bai le vekule hei tun tuma hian in cyber crime a FIR thelu thu kan hria a engpo ni sala thuam zia zok te tukim chang zok te le zia tlanglon kha han ngai thachun zom ngal taila social worker thelma nan tei pachuaw mission veng hursuan lam konga midang hruai sual thei kai noya voi in ni thum thlasong pani sani somni pani hian cyber crime police a FIR a thelu thelman nan tei pachuaw chuan FIR a thelu chan ber hi tuna tan sei arem ri lo thu le nakina chiang zoka ti chuale ani tur thu beng warna hrela thelman nan tei pachuaw chuan tun line zalen takin hursualna atan social media kan pangna sar tuka walwa taka inzuarte antam le ti soin atulang zela palak kathum ati ti in hei thuchua anron siam ania engpo ni sela athang reng viawa ka support khop maya achan chu tun laya nia tuna sei chan takha chu nia alron sei lang du lo poni mai theya hei tun laya youtube lama te po youtube lam thleng te po in mizo tong angial angana maza mo sei phong te sex education lampang ni chuang box si lo khatiang anga a kholo zong le mi te hruai sual thei tura nge youtube channel la ka tianga entina sex story kan tiang chi te ngial ngana ka tianga post po kha kan muta nol meya mani de wa por facebook lama ron viral vak poka khatiang ang chi te tin instagram lama chuan hei sexy taka live kan tiang chi te kan in ti mun na sa to em meya mi pahni pathum vel chu ka hria ta chuan mi pahni pathum vel chu an man to niin ka hria a kan hrelarak an ming te pawh an sei lang lo mai anga khatiang kha nia chu naupang te naupang tak mo tlei rol la naupang tak kum la naupang tak ten tengkhan aron ching chawa upa ten aron ti muwa tengkhanin followers nga du phian zel boxia followers nga kha an du ve boxia tenga anin ein phel saksi deu emo chuan followers te pawh an nga du ani ti khan ril ruwa khanin an vong tlat to maya khamini wang khanin a in ti mu chawa nge life a sex thleng khanin an mangam to ani chuwangin arab thak to em maya kan mizoram khovel hi christian ram hi kan ti bol lo to tak mewa Sodom le Gomorrah pokha pathian in a hrema furna sual akhanin an tluna sem emmeya chutiang chia chuanin mizoram apo hianin anna satoin a hluar to emani tin facebook lama te po angia langana ka tianga zamole sex rong kaya ron rak ang chi te po kha kan tam viau thina hengteng te po hi ma an la lo wang le tuna kan ngei thlak tak FIR thelu ang chi te case ang chi kha ma an lak lo wangin kan ngam pa a tengkhanin kanin ti mu chho zela ni ya amaro chu ka tianga dan te keng ko a ma an lamak ngamani kha chuanin atim te pokan timin arem de duak chuan ka ringa tiang chi te po hi chu wangin tiang lama hianin he aina sa zok hian an strict le zual se ka te khop maya tuna mi po hi ka support pui khop mai achan chu kan tum per chu wanam kai ania pathian huat per po kholo zonga sex manang chi te ting chi te hi pathian ten zong takania chu vai kan tum per christian te kan tum per chu wanam kai ni si chuanin hetiang lam panga sual do na konga kan strict le zual hi apoi mo le in ka hria kai chuan chu vai tam tak chuanin anan strika anan mana a hopol pola ten tanga chan chu an la endu wang kha ni ya life sexy tak te pon la endu wang khan an lo trana teng khanin an lo social thina ni chu wangin suali kan la dau tok lo kan la hot tok lo ti kha ati lang chiang leing ka hria engpo ni sala kan du tok le phat to nanga an sei tu chuna rai thina in ngei dan te comment lama ten lo nu chia ve thewanga lo sei ve hrim ula cái chuan sei turu kala nga khop mai ama ro chu kan du tok rianga comment lama ten lo nu chia ve thau do ania in sa vain mang tha hun manu le vekule